tuna chuan report peturin pu Thomas lalthamona secretary pathian fate in ilo sam Hello. Lei. Vina pathian fate in honna phuna lo kal song song te. Bo ngin kan lo lom chua. Ti chuan in hei ni nau te ser chi kan changa. Lam thei lova. I ari ruwa alam tirvela kan ran phona. Ser chi ya chang don mon ko ron tia. Ke ini nalama hei na tak kan ni ve ya kan voi ve the ma tiang kara chuan in i tin le hei khotla la ka thana te ni na ne ne kan nei ve ya tiang khan karu khan sual ve na sa kap ti pui ma ngam o ka tia ma ro chu support ve kha ka du se ka na pi chu wang chuan ka lo chang ma yang ka tia an du wa ka lo nei to kan phone le do ne ka tia min phone hu tin chuan thu kan patrata khan ni ya tira pa chun hei ka uram te ram thawan ya kan en ve lai pa ka hu phur pui khop mai mun ma kan kala he ti nga in le tu nga alan dan ani ma hian ram ani ya le ku ba kum te tin thing pui fe te khat ve ka tiang chu ni ya kan han chawa ka ri ru hen ka hu phur pui khop mai ni sai tu phak pui ka se lawa en ti nge khola nge pe kin kan ta nga en ti nge khola nge to mo mang ti ve ta kha an en ko ve la tang pong ani he lai hi thì anh chân hai bên ông sẽ là anh tía tiền khăn anh soi à thì nu bao chân cả rồi hiện cả hộp phụt cuối tụi mình anh mai rồi chú anh tía hi anh mai hiện này là lòng tắt boxi à và thiên này là anh cả thắc cái cuối về là va anh mai rồi chú vì mình sinh lắm trong ngày tuổi cho nên anh mai hiện nó lại bảo liền buông thêm thu mà thì boxi là va cái hộp phụt cuối về này vì chỉ sáng sáng anh lưu tụi anh thì khăn thì hết ta áo mang à khu mà changin khu changin cái nhìn kan chang kai the na te kan lo pui ve do na ni ya ti chon kan han ma kan la chaw ni ya ai se ra chi report po hi akim chang lo te po mai them le thiam ta ula tu ka chung jong jong kan buai chaw na sa ve ama ni to ka ke pe chun hala ma te ka kai chin fa in mi dang jong jong ai ka pui na sa lo le ngan chia kan ha bula pe mai dang ka dil diwa tiang chon kan bôi về mẹ mà đi bên đây các khu trà sẽ là với làm khu đây thì sẽ là các đồ khóc mà ya kan thu lâu lẽ mà này khu trùng trang à đây hiện khu chín trùng trang à đây hiện rồi với bộ khu trà thấu trà thế mà ya along mà hun trà bầu lo trà cá hun đây kan băng thấy ya và thiên này là và thiên này kan trong trang này tên mình sản xuất nên cái gì ya along mình lên đi thì số anh sẽ chỉ report kan pedo na sẽ chỉ report tại hiện này tại hiện board member introduction hi han pe ni sa cha kan tia board member hian director hi kan che tak angin tangwal jerin chana ania chuan assistant director hi dr ramlo moya ania loading ta zel sela abu chain kan ti chale nge o kan ti so ni lako director hian tangwal jerin chana ni se kan che ta chungin loading zel sela chute assistant director dr ramlo moya ku lo beng zelela ti chuan sera chi hi ke na thomas la thamwana kania ti chuan assistant secretary hi pusila rin keta au mai mo pusila sa ta sa ti chuan treasurer hian tangwal ram din moya hi ani hi ala boy de ke chin khan asam no pang ko eng mo ni ma lo boya ti chuan finance secretary hi pulal bek klonga ani po hi a boy na ma la changa de ge pulan be klong chu fellow kan om ka ria mun danga om te kan di la chon po ni setting kan board member chu kan nia ti chon committee member hi puzoram thara asabera puzoram thara ani a ti chuan panina puzo than sanga pathumna captain joel walan puyas ka commanding officer tuidam kan throi tu hi ani a ti chuan pu raun sanga hi korte lampang han em ka korte thoveng lampang pu raun sanga ani a ti chuan pangana hen pungu nun sanga hi kanu pasal ania pasarina hian lalarin diki hi aizo lampang mi tro aizo lampang mi ania ti chuan pariana pilar road kimi ania
Pakuana Captain Lorin Moya Training Officer OTC Officer Training College Tinania Ania Tichuan Legal Advisor Hian Nula Elizabeth Lalmin Kluangi Advocate Aizolami Ani Bogani Tichuan Ex Officio Hian Pulan Thopuya VCP Oma Ani Anong chusa ulo ni mo parang kalchan kasi Tichuan Pulan Ramo Ngente Aizol Ani Bogani Ani po hirong kaltay lova Kaka board member tele committee member board member te ni ba insu kan niya Tichuan I sokala rin la in register lawan niya hi lekha te po sa registration ti to make zela niya kha ige hanin thun bel ngai te le member te po kan ti chat ngai te po alom thaya chu na ti make zel tu man niya ma kan la make zela ni di kha an soidu ani te le voina la mun hong tu le sen kanel mun yen ku nga te le midang te a hun rei lo nan lam thu a lo sok mai bo le la bot member te le local com song te ta te sen group boy mem ngin chi bai kan bu chua APC zone mo kan ya group boy me president kan ya te kan group huam chu nga voina thil ro pui ta ka lo khengaกันรูปรวมช่วงไม่ก็นี่เราเป็นตั้งตรงเตะเลยทั้งอังเตะเลยหัดเช็ดเบี้ยหลังปอละอมไงเราเอไลหุ่นอ่ะตั้งวันเซลเราสร้างเตะอูนเอาฉันเนี่ยไงนะเตะตั้งวันเป็นฉันเตะช่วงกว่าฉันรัวนั่นแหละฉันเนี่ยไงนะอาซาระเอไลหุ่นอ่ะที่เราคุยตับเราเข่งที่กันหลมาก็เทียบตีระกันข้ากับเรื่องรัวอมชุค่อยล่าเงินสักโดนก็เตะกันโซตะอาหุ่นที่กันโซหาค่อยล่าเงินสักโอ้ก็เตะกันเรื่องรู้จนโซ่ลำบังเดียวก็ถาลำเดียวมุนโซเลมเดียวเป็นโซนยังไงโมกติยามาเสียลายไอ้เก่งกล้าอ่ะอันนั้นตีคันมากังเรื่องเดียวกับเรื่องรัวออกมาเรจูไบเบิลเห็นไอ้ทางที่เราจังกายเละไม่อยากตีข้ากับเรื่องรัวอมตาโมเสียกูนั่นเต้ทุสมเป็ดนั่นแต่กัลวาริตางหันตีเต้พอเวลาทุสวยมิ่งทั้งเบรันสวยเตียงเต้ปกตางจงไอ้สุดทุสวยหันตีเต้ที่รู้ปุ๋ยเข็นนะฮิตางที่เรานี่เต้ก็เสียไม่ยากจู่บางจังไอ้เตียงกลางอันหันตีข้างกับเรื่องรัวเฮียน่ารอนทกหน้าของเรื่องเฮลัยกลางอันหุ่นอันนั้นเดียจังเฮียนจู่บางจวนวัยไหนเฮียนเฮลัยไอ้เตียงกลางเอาเหหุ่นที่ชั้นชัวนั่นหุ่นเราปุ๋ยตับกลางมิ่งทั้งตับมีดังแต่ดำนักล่างเรานี่เสติอินรูปวยเมจนดูสังนักกันฐานะตินตุยดังข้อต่างแต่อินจันโรนักกันลงหัวอารมณ์ปุยกันตีอ่ะนักต่างทลักแต่กันลงหัวเกจีปีเตเอสเอวทีเกปีEYF ตีเตเลมิมัลแต่คนนี้ปุยนกอะอารมณ์ปุยกันตีอ่ะข้อต่างอันเราจันนะอารูปวยเมเต็นจันเห็นนั่นแต่กันละนี่หรือว่าอเมริกันสวยดูจูหุ่นโลกัลเลเซียละเฮียนการตีที่เตอมามินมาโมนี่ปัจจุบันรูปอวยเมจูการเชียงไอ้หลวงตีอาคาการสวยดูปกอันนี้ตินสวยโลไทยโลอัตุยดำขดกลางปกไอเฮียนอินินจอยมวยต้นเทียมมิกเตียมีมาหลังเดียวปงกระดิ่งรวมทีนะตัวนั้นก็เวลาจวนมิโซรัมก็เวลาทีละมิโซรัมจบปนโลโซฟ้าที่นักการเข็นจินาจนมิงหลังสารกันจุเซลโรซางอันนี้ดูนะพอUSA อมเด็ก USA อักลชั้นพวกกันเป็นเองหวังอักลเงี้ยติดพวกกันเพื่อกันนี่มิงลันสักเสียมาอันนี้เสียนส่งเราไป US เช่นขัดดูผู้ช่วยนี่พูดจุกันเที่ยวเราหวังติดจุดเชียงกันไว้แพทย์เองก็ตั้งดินในยัยนินโจมวยต้นเทียมอารมณ์กติยากันส่วนเดียวกันเซลเราสร้างมิงเราปุยกันตีรัวเฮียนอย่างเงี้ยมาลันหุ่นเพียงเราปุยกันหลังเวียงเดียงเท่ากันตุยดำที่หลังเต็นหลังที่เราจู่วังจนตุยดำโคตรเห็นเราจ่อยอูนาวมาหลังนั่นเองมีมัลตักโอินเทียงอินโคตรเลยมีมัลเป็นตรงใจนะที่พอเราตรงเราเป็นตุยดำมีคุยกันพอเฮียนอินโคตรเฮียนที่เราปุยเราเชิงเซลโดนตีกันไปเสียเฮลัยดูนักกันน้ำมันไม่ดีเราเป็นกันสักตามาพอที่ไรตรงใจน้ำมันเราปุยตักเตะเอาโดนเฮตันนี่ดำนักล่างเรานี่เสียละปะเทียนินทิลมักดำตักตีนะมุนกลางเราปุยตะกะ
mal somin ronom puise ti kha group oil men ti sakna buena kan ta na ni kalome o chin kha kan pe ve ngal mai lo wa rum hingin til se den pe u wala phanga kha lo kal da um te se ke makan plan be nge kan assistant secretary hi enge mo lo din chwa ve ri ngot nge tu nge mo ni min lo ti be thea ke ni hi ei zol chang local kan dia e JL ring chana charity group JL ro sanga charity group te kan dia vu india hianin hetia hun kan mang he ro pui kan tia ti chuanin JL ro sanga charity group te din ani chho chang khan tuna jailerin sana hi achangkai mema anaw hi dia ang hunte hun shang zaya program hunte amana wangin ama hi vice chairman kan manga ke hi kan insoi masalenga ke hi jail ro sanga charity group hian secretary in ko oma tian kan chante athei thei kan enjoy oma ti chuanin committee member hi mi pakwa kan oma tuida machang hianin mi pali vel anom boka e zola changin adang chu kan dia ti chuan tia ho man din don hian kan lo phur pui mema amaro chu ma ni mi mangin ti thei kan nei lawa committee te din na ni awangin charity group P1 to 3 kan siama chu ta chuan 1 to 3 chang chuan member sang hi le ti kan oma luan chwa na shang ti kan neya tu ta chuan kan luan chwa na chang te chuan in paisa te kan tho khom china chu mi kan tho khom tling khom chuan ti hian kan luang chuak china nia ti chuan tu na hian je la rin chanan pathian fa te hom din an tum hi kan lo phur pui ema amaro chu mi malina ti thei kan nei lo wangin committee din ani angin committee member te kan han committee a enge kan ti sakanga enge atan hian changkai theina kan nei ang kan tia achan chu je la rin chana hi charity home ta hian changkai ema February tha kita serchi pa FOC i pathian fa te home din ani khan enge moni han na tan le thil han ti te tiang dikha kan nga mema ani po aman lawa ka ushanate aman lawa crusade tu ten ko shang ten an lo soma chumi kara po chuan hianin jaivara an changle lo ba vice chairman si kha tuida ma chang ten ron ho chawa ti chuan kan han to a ti khan kan kala kan ve kwal na sa ve a e zon mun shang ate luan chhuan te kan han nei via ti khana rin chana hi kan engkim ania are sa chu in sha tangin zai rong bolin hun amanga hun shang ate akala wangin a u hian a hi o zo ema tuna po kan ngei kha gangin are sa chu zai tu an azaya chumia manager rin chana oma manager berin ho madina chuan thoma saka a secretary lo ni vele a tiang zel khan yan una hi an fak om gatia kilai chal tlanga po kol khata te kan loya abik takin veng khata te kan oma an ina te he kan chan ho te charity ho te kan committee a kan dule cho kan eya kan du danin kan han khusa ke mani hi mani in nangin kan han khusa tiang ate chuan min thleng zo ema an chunga polom thu kan soi tak mewa ti chuan hom hi sak ani ma ho changin du aron soi ngala rin chana hian chu wang chuan syntax sei helai ding pani hi homa sak ma in din homa sak ma in syntax pani hi kan han ngei to angal saka ti chuanin enge atan kan ti sakle theyang ti in kan tia ke mani in kan zuk ti rungot thelawa hom hian enge amamo ti kan shat lawa wangin hom mamo tur chu ama kan bia ka ngaya ti chuan kan zuk bia a kin tur te hi angaya atia kan han committee le a ti chuan tuna pathian zara kan dam mani chuan mi te an lo lu tha mi omanom the ni da chuan chu mi te ek na tur chu charity chuan kan han sak le ni a ti chuan tuna hianin ke mani hianin chu mi ringut lo chu nge kan ti sak le ang kan tia a chan chu amarin chana hi kan tan charity tan changkai mema tuna hian homen din ta me po hi charity hian kan chat puina sa don ema apik takin i are sa chu a khomi puiten in shizo kan kai mani ai chuan kan tinga ni mai lo te tok de ka te ang vel khan ni bang khanin a serious vak lawa chu wang chuanin kai mani ho hi kan chang dona chu ta po chuan
rin chana hi kan ui ani kan ui don me ma charity hian kan chat ui bokang ti hi kan ringa ti chuan charity fund kan khona chang te pon member shang ten chanem ngai tikin poisa anon pea chemical tang po hian lom thu kan soi nga ni sera ti chuan enge tate I mamo kan zuk tia angai lo hi chu lo ti du bia lawa mamo hi chu lo soi par para achena dekchi achena nau achena tikhan lo ti char kan committee le a ti chuanin voi khat ni som pani ni khan thamasa ni som pani ni khan kan committee a ti chuan emergency talkin nang ni chu ilama hlau tur pakhat ma nom to la in du achhuak thei vekin nia te ni som pathuma pa thi cham khan zin turin min tia ni som pani a kan committee khan ni som pathuma tu da man tlang turin kan hala chu tia ang vel ti chu kan nia ti chuan amarin sana kan han zota mamo alaw nga a kaini in atan ti kan lo chak buka achan chu charity tan alo changkai to mawangin chuan tuna present tuna ron te khan kaini chu karon hung seng ve lawa karon da lawa khilaya marum tura khian bright te ymno te in chung mamo zong dek chi te ang zong te in chung chauka mamo eng te chini te aron soida na nia chuanin eng te chini te chung konu in ne shizo kang tia eng le chini le thingpui fe te tel te tiang zong te ne chuan kan ron king taka chu wang chuan helai present han kan ron hung seng don lawa kan ron hun chuanin kel na tur khong don lawa wangin chu khilai chauka in chunga khiana marum tura khianin in lo en menga bright te chuanin heta badung ami naule bucket te thangin kan tum saka ti chuan kum top lama te po mamo aron soile dona ani chu kan bula sak thei lawa inge ang hi ni lawa kan bula chuan du soya sak thei lo ve shim ta kan bula chuan chu wang chuan voin ni hun kan man rual hian hei are samang itu fiak tu na motor petu te hi Khalai Khan Charity Secretary hian an soisual pal hlau mai a are samatur petu te hi fa pamhangai introm WhatsApp group te an ni a Charity Secretary hian helaya thu soisual a hian thu pha te po aron choi ani ti sol pa kan ya milaw ngai da mula soi du dang kan lo mem enge mo han soi du so da son puro ze dinga trong thu ani le hey cái này tùy đam upapol atangin lom thu soi na tur kan nga lein ka sia ti chuan hey ka ngai tu vanga helai tlang tu a hian korte khuwa tang sol pastorian chuak ma saberin ka sia a korte khuwa ang poin mal som nan dong le sa lein ka sia chu wang chuan helai hian het yang center din ma sak ber na helai tlang tu nga kan ni hi a khuwa ang poin mal som na kan don phal he don te poin ka sia chung te po chu ei ka thian teu kiang a poin ka sia tun mai po han pu zo ron dia so ta po kan zot le nok bok ani tu wang chon voi nia hian ei langwal ze larin chana te helai center alan siam ringot mai tu na thin lung pui an mi sing ril ru ni lawin pathia ni nan thin lung ang ha athok ani ti chiang taka kan sia thian ke ni tui dam upapol te chuan kan rom pui ema an kal zel turatan du sak na sang tak kan ha de ni ti kha ala sai ve duwa chu ti rual chon hei thil lam nu te ral te bye bye chu chu ku sai din tho ka langin kan bye bye ang se kan run thek ani le tu da in lo don sak sala akaram ding don ani lalmuan pui kania wang lai chuan salvation ate po lo om ve to tho kania voi ni a hian are sa ti chung changa ka ril rual lian em mai oma ma se tu na karon ding chang tak chu
a top kharnan karon manganga thuma tlem te kan yanga min lo thiam ula he tu dam khotlang lal pan min mangai zia hei pathian thu hi aluk na sa em maya hit kan soi le lo kan ting ve lo ti bak min tiang mo thalak lam te ka chu ke chu min pai the mo lo ka poi ti la wa ka ril ruwa om hi soi ka du ni kan tu te lo ya lo ula chu tiang chuan apoi mo in a tha hi ka ti em maya he thil hi ti sual tong sual hi pathian min mangai ni a chiang ka ti ya hei tun ma van mi thiang him kan ti thiang him fam kim kan ti ho khan tùy đâm khoa hi pathian te pui ban na ani an lo tia ni te po hian alang ka tia pathian thu hi chi sang sang hi a thleng na se em maya tu na hian mi sing tlem te in zanga kan tling mo chu tiang ang ora chuan biak in hi so ma ding ani chu ti khop chuan pathian thu hi a thleng na sa a ti chuan ai chu kan soi ma sa dua are sa ti chung changa ka ril ruwa ka ra dona ril ruwa lo om chu Tony Kula Khan Alamari Ludik Tak Putu de Sunga Lalpa Mitu Kover Zonga Aleng Roy Chinti Ka Nat Tak my hian Kariro Alo Chenga Are Sate Unau hi Unriru hi Afahan Chaom Patian du Zong Takle Chan Puitzak Takriru Tiang him and Puan Yang Tihi Kariro Han Are Tilo Tak Mini Tijuan he Til and Han Boasai Kan Shiat Le Khan Til Pakatalo Cheng Lea O Bethlehem zadai khapui te zi ngai te ber top lo I thunga tangin op tua lo chuak don si ka ti hian min tum vut maya tu na po khan ta ma tu sei zong zong kha an tha kan ngai tha to khalam ka chu ka sei lawanga a soi zi nga po mi te ber kan ni ang ti po ka ring ma se lal pa chuan pakhat vek kan ni ti kha ka sei do a ka ron ding tur po hi ka se ngoi ani ma se ke ma hian ai anal tu ka sei lo thei lo ka sei lo chuan ka dam thungin ka na dorin ka in sia chu wang chuan se chung le zak tak chungin he thu hi ka ron sei ve ani ka lo me le to pa anon tlang te lawa te ni ka ron tlang ta a ti zai te không phải tha còn khóc mấy mình lên san ta ni ka anon tlang te thei lawa te ni ka ron tlang a fil fiak ni Biết phép tí nha nên rap phép tiêu vẫn thì xuống là hầu sợ tiêu có cắn thì xuống là cắn này ăn hi cắn Phật tan thì ăn cắn uy lẩu em việc kan luang lo kal ko ngap pi le te pon mun chu cắn này ăn hi cắn xuống com mấy chỉ nữa nè motor có hôm ta to em kín hi là ya ta te han pakaya nhà cắn này đàn quay năng big lâu chân thật cái chua ta tê lệ dễ chú hoàn tỷ cái con nóng về nặng đắt cái này ổng về thấu mà rồi chú vẫn cân dễ là cái khan lại ạ làm cho tập tế cái tiếng khan cái hành trình lệ thấy á chú tiếng dễ lên với ní à po thì cái ổng u cái tỷ roi lên hay mình mua anh sẽ coi tế cần nhá hành rạc thấy po cái nôm là wa Achen te pay chu pasal nei lai te nen pasal te nan phal lem lawa chuan a thei kan lo kala chuan enge thang ti kan ngai to de chi te no ti te ma ro chu helai huna hei korom bot thi kan lo lan ve anga ta te hi korom bot thi an hanom lai lai anga patian thu ri got kha an ning ve kan ring ni la chuan helai an in lem nan korom bot kan lia chu chu nan na hun kan lâu mang về ăn nghe nó lại đi tới lâu quay rồi lên kan lâu đi xe việc không tin fil fiat nu hoin garam bot he ta hi fil fiat nu la trua na dan hi fil fiat nu ten ni le lo ome